kan chan vo hi khwa nu ruat zel alo ni thing ki tu re thei tak mai hi oma ni tinin thing akita aphur honga azwara atei ma in na thok lovin om ngai heklo chuti chungpo chuan ei khop lo chuak zo chuang si lo ni khat chu a thei anga tam thing hral tur a che khoma ni puilai ani a khwala chu alum em em mai si a thei anga tam thing chu aphura hlalna tur zong chuan awak tamaya hlalna a muzo si lo atopa thing phur ni emu chu a hral thei ta trok a abe adong ta em em maya atho rim po chuan an chung ko chomna tur alo chuak zo ta si lova apa putar to tak mai ne na chuang kapa heti khopa ka tho rim chungpo hian kan chung ko ei khoppo sum kala thei si lova tun hmalamin pathian du lo zong te hi kan chung hian kan lo ti ani mei om mange ka ti ani heti em em arathia kan oma kan van duai em mei hi angai na po ka hre to love ati chuak ta hiala apa chuan ipian ni le thla le kuma piang ve kan kho sum dong ho sai an en la irwal pui chia ani a nangjong ire thei ri don ani hi do sham phot meila ahun taka chuan van nei na ilatong ve meyang alo ti a afapa chuan apa tu se han hria chuan amarwal pui ve mei si chu tak a anlo hosabik mei chu alung oi thei ta ho lo meya a hrei pui chu apuloka sumdong ho sapa ina chuan akalta a awa thlen chuan sumdong pa chu hadam takin dokan bula alo thuwang wanga thingkitupa chuan I thutna a khan thuto su awate ringot mia sumdong pa chuan chupa thinrim inse ru mel amu chuan a thutna atang chuan athawa kheile engthil nge ni tangai mi han hril te le alo ti a thingki tupa chuan kapa in nang nen hian kan pian hun ei nang che ani ti min hrila chuti si ke re thei em a choi turpo lo chuak zo lova ko om nang heti tak a hausa le nuamai yom thei bi khi ka ngai dan ani to lo ati ta ngut meya sumdong pa chuan itu sei chu adi khop me ani le angin nge om se min ti le kan kholal ber po hi kan rual pui kan pian ni ya piang ve tho chu ani alom ani phei chu lal ber ani luwa me ani a ke po in nang ma ang thavin hetia sumdonga boy em reng hi kanin ve tho asin kan chanwa wa hian kan lung oi bik leinem ke chau him mo chia turpo kan bik lo alo ti a thingki tupa chuan kan pani in lalpa hne na chuan tu na ikalang atita a an pani chuan lalber in lam chu an panta a lal in an bathlen chuan lalber chuan thatakin alo bia a nangni pani chuan enge in rongkal chan le thupoi mo tak saitur in ron nei ani nge yang mo she mia lovin engkim min han hrilte u laureng su alo ti a sumdong pa chuan o lalber ka thian pa thingkit tu hian thu hril tur che anaye alo ti a lalber chuan thingkit tu chu engkim zet mia lova hril vek turin angen ta ani thingkit tu pa chuan o lalber thil ka ti dik lo ani po in min lo ngai thiam la karon kalpui pa le nang hi kan pian ni athumun veka nang ni nuam em a inom lain ke ei tur po thok chuak zo lovin kar thei ani si a ni tin narim em ka tho po in ei khop ko lo chuak zo ngai si lo kan chon vo in an lo sia hi ka ngai thiam thei thlot lo ani a han ti a lalber chuan ni kan chan vo kwa rel hi zong alo in ang lo khop mai zong ani itidik chia ani le eng anga om chunge idu le ire theina la ken sak dan tur emni alo ti a thingki tupa chuan chutiang lam zong ani love ka chen na in kron chhuwa sana ka thian pa hian sum don na aron kalsan boka min ron zuya nang po in ilel na ram hi kalsan la kan rual in local vela mishing chanvo hi engtiang in nge khwanu hian alo ruat reng ti hi finfia ka du ani atita a lalber chuan chu idu da ani tlat si chuan kan ti tur alom ni
ni thumun thla le kum chenin kan lo inang vek mai alo ni a khwa nu in kan chan vo theu tur alo duan dan hi alo in ang lo hle mai taka keipo in achan sia te fin fia ve chu ka du alom van nei na te hi engtin nge mi te chunga alo thlen thei dan te po sia achak om khop mai alo ti a alal kor chu alhip veka an rual chuan akal ve ta ani an pathum chuan an hriat ngai lo ram an panta a thingtlang khote takte hi an vathlenga tempula an riak ta a zing an han tho chuan thingkitupa chuan voina hian van nei na hi enganga lo thleng thei nge ani kan han chin masaberanga na tu ka sumdong pa hian a bei ve anga anunung bera lel ber hian a bei ve donia a han ti a an rem titlang thapa thingkit tupa chuan a sei pui chu apu a akal chuak tha a na tho na tur zongin awak ta meya atopa pitar pakhat hiya athing ro da khom chu athing ro da khom chu tan turin alo ruaya paisa tlem a hlo a thian te nen lam a hota a hei hi nilenga ka hmu chun ani a ei tur velei ro ule ati a paisa lo chwa chuan bu fai tlem te an lei theya an chhuma an ei tlang ta a atuk chu sumdong pa chwa ve ni tur ani a na athok ngai si lova au phur le meya zinga chuan athova akal chuak ta a ko chwa chuan aveding wangwanga chuti lai chuan bong tolai lir hian bung ruwa le bu fai an ron phura an local dua hi awa muta a abul an ron thlen chuan bong rual nei tu pa chuan sumdong pa loading a han mu chuan awapana anin kwa a champa heta ilo omrem chang lova kabong rual te hi an chau zo to heng bung ruwa te le bu fai karon phur te hi avai in kharvik ro itan chuan lok taktur ani ang ati tamul mula sumdong pa chuan an thir phur chu han in lordan dana a thale in asia avai chuan a khar zo ta veka bong rual nei tu pa po chuan bong rual bung ro phur te chu a hlang thata zunga a bong te chu an ha to baka a chol ha dam tir ta a chumi khwa ami te chu an local khoma bung ruwa te le bu fai te chu an ma mo vek alo ni si a le an han tuma anei tu pa la chuan a hral vek to ti alo soi me si a mi te chuan heng zo za hi tu nge mo lo le chu le makti takin an ti a bong rual nei tu pa chuan in bulading reng khan mole alo ti me si a khwa ami te chuan bu fai le bung ruwa chu anma mo vek alo ni si a bong rual nei tu pa chuan thian pa heng mi tin he na hian aman ichar dan pa ngai in hral le mai ro in kwa a hon kher atul hei nem azat ve hlok i hlep thei don ti in ashila sumdong pa po chuan ngun takin a han ngei to a leina let zat meya a hlep don ti asia a abung ro khar sa le bu fai te chu chumi khwa ami te hne na chuan a hral thin dan pa ngain a hral ta veka a ho sataloi mei ani poisa thanem tok tak hon chuan a thian te nen lama chuan a hong ta a thian te po an lo tho ve chowa a thian te hne na chuan voi in hi tu kal chuani tur nge ni kha han ti ani chuan nangma mole an lo ti a ani chuan a poisa tam tak mei hon chu entir pa chuan kut beng chuan kalo ho lo asin tin han phor chuaka an ni chuan alo ni tak hi an ti a reilo te chung in chutianga sum tam tak tam lutuk aron hai lu tami chu ani a lelber chuan thingki tupa en pa chuan kan tho ma in reilo te chungin na thok hau si lovin heti kopa sum tam hi iron hon thei me chu ani ale ati a sumdong pa chuan eitur indu ang leinan va mang ro ule ati a an eitur du zong atui theang ber an valeya lim takin an ei ho ta a atuk chu lalber kal chua ve ni tur anita a lalber chuan ariru chuan thingki tupa la chuan lengin hathona ava zonga chachum khop leina aron mutok ania sumdong pa a han chuak ve le a na thokha mi lovin heti zo za ya tam sum aron hon theya ke hi enge ka an ve ang le chin ve phot me te ang atia kal chuak ta a thingtlang khote takte chu chhuwa sanin khopui lam apan ta thunga khwa alama le meya khopui dai kong khar chu an local tat me si a lalber chuan dai kong khar hon chu angak tar ngot meya kong sira thing thutlenga chon athuta a chumi khopuya lalber chu zana athithut meya aro lua tu tur fapa ane si lova
chu wangin lal nei vat chu an ti tur hmasaber alo ni sia an lal ber vui tur po chuan lal thar an nei angai ani lal nu le khompol upaho chuan lal tur an zun alo ngai ta a lal ina an ei thiam an roi thin chuan khopui dai kawngkhar alo lut masaber chu lal ber tur ani don ti in alo hril masadiam boka khopui lu na dai kawngkhar hon hun chu ngakin lal khon bol tele an pui thiam te chu kawngkhar bula chuan an ding khom ta thup meya zing alo ni a khwa alo eng tele a ni a chuak ta a khopui dai kawngkhar po chu an ron hong ve ta a in hlona tur zonga lal ber kawngkhar hon hun lo ngak po chuan kawngkhar an hun ve le chuan a lut masabera alo tangta ani kawngkhar alu rual chuan kawngkhar bula lo ding khom te chuan parthi an lo ortira lomin an auta dur meya pui thiam chuan alua hriak a han thi le a lal ber la chuan angai na reng a hrasi lawa lal thar choi moi nan chuan totorot an ham ta tuar mei boxi lalpa chuan hei engthil nge ni tangai tin mak tilu tukin a han sot a pui thiam chuan hemiram lal ber inita e kumkhua indam rengang che ati a lalpa chu lalukhum an khum tir ta a lal ina an hruai ta a an lal ber thita vuina hun chu an nei ta ngala lal thut thlenga an thut tir ta ngala lal ber ro rel tu alo ni ta ngala ro arel tanta ani achian te pani ting kit tu le sumdong pa te chu lal ina kal turin mi apa hruai tir ta a an lo thlen chuan chaw alo kel puya thing kit tu pa hne na chuan engei dani ta le ti in azota a thing kit tu pa chuan thil engkim kan chan vo theu tur hi pathian hian alo rual lo tu vek alo ni zia a hmu chiang ve ta hle ani lal ber chuan thing kit tu par thei renga khosa thin chu lal in bula chuan a chena tur in a sak ve ta a lal ber belin lal ho sakna zar zovin nuam takin a khosa ve ta ani to ta